episode in chan na chuan Dutch chu I course room a chuan chaina phwar be ania reivak lawa I course chuan mi pakhat ronchuain snap bottle khat in zotirin athisen adot saka mishing cocktail hi atui du bik atibok Dutch chuan rap tha ka ti em wangin achunga thleng ve mai tur chu angai tu a hlauna in akhatani sichakyan alo har chuan ratia dan a apartment a alo phwar bet hi alo nia ano pantet laya sichakyanan anunna achan himsak lai te chu asheto teulo oxido lumen chu hlom tak anga ansoi asheto china ma se ratia chuan a hlut zia asia a chuwangin sichakyanan leya dil po in billion tam taka leidu tu midangan omtlat ti ina changa ti chuan sichakyan chu a phwarna phel chuang lovin a chwa santa a Mayfield hotel room lama chuan I course chuan Dutch thomno asam le arim te chu midang te hipnan liaw liawani ti in asham purim la chuan a meiche du em chin a sha chwa tir thu asoya chunula chu neilo ma se ro puina te anei tlat thunga Dutch chuan inep em wanga nazia tangi nilom ni ati chuan I course chuan mishing te sha thiam pha ka ni love ti ina changa kumsang ka zakwa somthum pakhat Germany alo langa ta chuan I course chu radio shal tumin in shang akal kwala a shal theimeu lava office ala chuan an bosin enga ma a lak tlak lau ti in a haumol mol zela office an secretary chu Helga I ania midang an honu chuan Helga I chuan I course ne na radio shal ni lo thil ro pui tak ila tinge yang atia I course an alo du ruk ve wangin zanja aidun te po an soi ta zelani tun huna ve thong chuan Ephraim Nora le Vasily te chuan Mayfield hotel an pan meka officer thu soi kharingin Dutch an zonga an lu ve le police motor le Dutch lukhum an mu chuan a an jing le swal chu hotel chu lua to lau a ang bera chhauna an mu lau wangin subway ta nela changa lu an tum ta a chuti lai chuan gas chuan angel le ania te chung kwa chu checkpoint apel pui thei shama checkpoint an pel nu chuan angel le gas te chu vampire be turin anin ring ta hloma I course le Helga te zanje eina kan thir let lokang Helga chuan I course adu to hle a anin date na muna chuan mi pakhat ronding chhuakin nazi ten German mi pa an mamo thu an ron puanga an hokonga chuan I course an juda hau a mu sit zia le German economy anti boy zia te asoya Helga chuan Zudami ani thu soyin athin rim ta ema I course chuan themlung oi sham atum le a ma se Helga ri ru chu ana ema biak adu to lau thu soyin akal santani ratia da apartment lama chuan sichakyanan a phwarna te chu phel thei shamin apartment chu achwa sana I course la chuan Dutch chu lakhui a eilui tira reilote achwa sana achwa vele chuan Dutch chuan pepper spray ala chwaka I course chu ron lut le in Dutch chuan Helga a an le zwal nan ti in lipstick aron noi saka ti chuan a kekor phela kun turin atita zela Dutchin asoi anga ati nu chuan a lei aron ti chwaka chu vele Dutch chuan a pepper spray mangin a maya a phuta a I course chuan na ti in amit anwai nok noka chu rem sang ala in Dutch chu room atang chuan atlan chwaka ma se hotel chhuana kong tur zong chu alo in lok vek maya ma se step lampanin atlan shama Vasily te pathum pon chhauna kong anon zong ve mek bok arim mangin I course chuan Dutch chu azong ve meka Dutch chu brick bangin adang tatlat mai Dutch a o an shiat vele Vasily chuan bangti chiat nan dynamite atipuaka I course po aron thleng ve ta ma se Vasily chuan grenade ron vomin aron chana Dutch nen chuan anin pom ngoi ani ber mai kan thirlet na chuan I course chu nazi officer alo ni der to a tu khat chu office a ko ania ta chuan Helga amulol mai achung te omna anzot mek hi alo nia Helga chuan puidil ma se I course chuan aruk rumel shatani thu soyin ain thiar filima pona atei kwal velai chuan ama mutu apiangin chibai anlo buk vek azela anu loka chuan Helga le achung te anin ok hlum chu awa muwa she omti hle ma se alantir du hau lawani rotiat chu lumen kengin alonso nena awakala alonso chuan le khabu chu an en chenga ti chuan rotiat nen chuan an thok tun ta a sangni panga kum Washington a chuan Ephraim chuan virus chungchanga thu asoya
Nora in mipui lama changin alo niala. Conference an zawk hnu chuan Ephraim chuan a hnuaia thawk turin a sawm ngal ani. Nora chuan keli nu le pa hnen a changin kola donga. Zawk nen anin biak tir nu le api le pute omna a him wangin. Ephraim le Nora chuan an bula Zawk da an rela. Gas le Angel te chu tan ina an vakala. Gas a om ve to na tan ina khan. Mitang te chu khuinlen hnuaia thawk ve turin an vala chuak don ani. That's chu Vasily rem tilo chungin Nikki nena kirli adua. Chuti lai chuan Fereldo le Mayor anin muwa. Mayorin ban na thelu tura ati sek wangin Fereldo chuan a bodyguard te nena Mayor chu the chuak turin thu apea. Daya chuan Setrakian le Vasily te Alonso motorin an kala. Setrakian chuan Oxido lumen an kol nge ani ti a hmuhnawm chuan Alonso chuan duam takin rangkachak tam taka palmara leitir atum tani. Tan in lama chuan Gas le Angel chuan vampire mu hil mek tam tak an muwa. Kai thola vadim thei ang berakal pelin tang te chu an chan chhuaka. An hlotling viawi mo an ti lai chuan tang zinga mi Perez chuan ho tu a in puanga buaina a chhuak chep wangin Angel chuan a kap nge ni. Alfonso wang chuan Setrakian le Vasily te chuan Queenland nena pui an dila. Queenland chuan rangkachak peta se Setrakianan an ma ni thanan amang ve mayang ti ahlawa. Chu wangin Setrakian chuan lumen chu a chiar zo a apek tur thu atiama. Chumizan chuan an Mayor chu ama ina ka hlumania. Fereldo chuan a police team te chhuitir ngalin a rilru a ha hle a. Atuka chuan Fereldo le Palmer in mu in Palmer chuan Mayor a om tak lawa chuan Fereldo nena charge ahlana. Special Director of Security ni na apebok. Mase mitam zawk chuan an thik ema. Stoneheart lama chuan Palmer le Coco ten life in an lo enve a. I course ron lutin Palmer a ayo in auction a akal tur thu aron soya. Miswal pa thu pe kani wangin chu chuan Palmer ati thin rim hle ani. I course chuan miswal pa tel lo chuan an thi thuai tur thu a shil non le a. Damrayan du chuan thu oi an ngai thu te soyin Palmer chu atlom le ta ni. That's to Nikki motorin avakala. Mase ani chu anu nen zinbau an tummek hi alonia. Vasily rem tilau chungin Nikki avapan ve trok kha ania. Nikki chuan aril ru athak pha chuang lawa. Vampire nena anin beina a thi adu lo thu alo soibok. Ephraim le Nora te chuan Fereldo nena andam doi siam. Bioweapon ani theidan an soimeka. Fereldo chuan tha lo ti in Zekan khopui a chwa san theinan pui alo rem tia. Kum engi mozat liam ta khan Jim le Ephraim le Nora ten wine an in hawa. Jim chu aroi bi khlemaya anu puin a shwai ho angai hiala. Ephraim chuan Nora nena kelinen anin chen thu ashila. Chumizana tang chuan lang takin anin ngai zong thei ta kha ani. Tunhuna chuan Ephraim an Nora nena Washingtona a uire san wang khan ngai dam adila. Alam mangai reng thu te soima se Nora chuan ngoi rengin akal sana. Gas chuan mitang chhuak somni te chu Queenland nena ashwaya. Queenland chuan Setrakiana arin zo lo wangin Gas chu anna thar tura pe a. Anna thar chu Setrakiana le khabu apek phal lo chuan tha turani. Chuti lai chuan I course an how to pa facility thar ava enfia. Na thok pakhat chuan ranvulna atana an mun thanber kher chu makati wangin alo zo changa. Eng ang ran nge mai khu chhuana bula in vuldon ti in alo zota. I course chuan beram ti in alo chang maya. Vasily in lama chuan Ephraim le Nora ten Zawk roi chwa an tum meka. An kalma a tha te la hawin anin kwa hloma. Train station lampana an chwa nu chuan Vasily le Setrakian te chu Oxido lumen leiturin an chhuak ve a. An kalkonga chuan Vasily chuan Queenland te an rin tlak tak tak angem ti Setrakian a zota. Setrakian ni ro chuan eng thuma in a chang lo. Stoneheart lama chuan Coco chuan Palmer nena miswal pa le I course ten thil ati sak treu to nuwa po a engatan ma an ngai lo chu alung oi lo puizia alo soimeka. Train station chu akhat em maya. Ephraim le Nora te chu train chhuak tur to ber nga pa in an ti ti a. Anin rem le lai chu keli chuan kil khata changin alo thlir renga. Gas chuan Queenland nena tang chhuak te chu amel sha tira. Atana tho andu lo masa a. Mase an zinga mi pakhat ringru an ti tla saknu chuan an rem ti ta a. Queenland chuan tan ina omle nge andu a asipai te ni tia azo chuan andu an thlang ta hloma.
Ephraim le Nora ten zawk chu traina an lu pui thei shama an bula tak chuan radiat po suitcase nen alo thu ve chumi tlai chuan Sechakian le Vasily te chu I course nen auctiona anin hmuwa lumen leito thei zawk ni tumin anin Lemchan ta Alonso chuan a house thei le donin ain shata a rangka chaknga zawk ne na shala tumwangin I course a chak zawk do ne mo antiman ma se palmaran a bank account alo block sak tlat mai chuwang chon Sechakian chuan lumen chu aleya Queenlandan amana pea an hokonga chuan Vasily chuan Queenland kan hmupot non lavem ni athia Sechakian chuan lumen pe ka tum lo thu in a changa a soilai tak chuan chak dangin ron su in I course vampire rwal aron tira vampire za chuang kara chuan an tan lain ti thei nei to lova anin ngaya ma se gas Queenland le angel te anon thleng mana I course le Queenland te chu anin be don trepa chuan I course mangin miswal pa aron chonga ka hlau lova cheu ti ron soin atlan chele tani gasin truck chunga chuan Vasily le Sechakian te tlan chiat na nu ma a hmuwa truck chunga a omlai chuan Vasily dynamite nut chia kha alo puak ta rup maya train station lama chuan Ephraim chu intur la turin athawa train ma chuan vampire rwal hian an lo muaka chil an tuma ma se an accident phana alo ni ta zoka chuti lai chuan I course chu Palmer le koko te ma a dingin an how to pa thu an kalwangin a hawa Palmer chuan asum le puina tel lova an how to pa chu engma ani bik lo thu asoya chu vele an how to pa chu aron thok luta Palmer chuan a thonin an mangreng thei bik lawang ti alo shila ma se Mizo pa chuan an dila danglamna asiam lo thu soin koko chu areka train chuang te chu an mang anglom ema Nora chuan Ephraim ngak zolovin zak chu ashwai chuaka an chwa don chuan ratia de suitcase poisa a khat tlat chu an hmuwa Ephraim aron let nu chuan punlama vampire no pang ho chu a hmuwa a thei ang a thata chuti lai chuan Nora le zak ten keli an tok thut mai Nora chuan akap molmola ma se voi khatma akap fu lava chem chuan alu tan theina rem chang tak anei thung ma se zak chuan lo dangin Nora a hoi vele chuan keli chuan alo beile ta Nora taksa chuan pangang athun lu ta cheu maya kelin a fapa awanai chuan zak chuan anu chu akwa chota Nora chuan zui lo turin angena ma se zak chuan a chang lova chu vele keli chu an ho tu pa ina kawa ti chuan a fapa shwain an ho tu pa ne na chuan an kalta ni Sechakian le Vasily te leinoya tang anon wak chhuak chu gasin azuya gas chuan silaya tinin le khabu chu adila Queenland aron thleng ve bok Sechakian chuan an tumram ain an reng thu a shil non le a miswal ho tu pa po in lumen kol tu apiang aron zong chhuak le don si a Sechakian chuan Queenland chu atopa min thei sha min longa chuan an chuang hota a Ephraim chuan Nora mu chuan a khongai ema Ephraim chuan keli in zak a shwai ti a shethiam ngal Nora chuan a hlau bok ti dang ka ngai to chuak thei mayang ti in Ephraim chuan Nora chu a nema ma se Nora chuan miswal pa chong aril ruwa a shat thei chan to wangin atlai ma to atia railway electric tracka kan hlum athang ta zokani longa chuan Sechakian chuan oxido lumen bu Kevin a chia chan ta a atopa chuan Ephraim chu ama chawin aron chhuak hlol maya episode le ilo enle zel theinan Lemchan Khawvel hi lo subscribe ve nge la video hmuhnawm tak nen kanin mule thwai don nia